Isuan, He he ka ram chu he khawvela mi a ni lo va, ka ka ram chu he khawvela mi hi ni sela ka thu ka ka ṭhuihhrual ten an bei ang. Judate hnena pek peka ka awm loh nan, nimahsela ka ram zawng heta mi hi a ni lo, a ti a, a chhang a. Tin, Pilatan a hnenah, Chu lel i ni e lo, a ti a. Isuan, Ni e, lel ka ni asin, thutak hriat tir hi ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni. Tu pawh thutaka mi apiang apiangin ka thu an pawm thin, a ti a. Pilatan a hnenah, Thutak chu eng nge ni? a ti a. Vuinia kan thupui tur atana kan vua chu thutak chu eng nge ni tih ni. Pilata thu, Pilatana Lal Isua hnena a zawhna hi Vuinia hian kan thusawi kal tlang hian chhang kan tum dawn a ni. Thutak chu eng nge ni tih a ni a. Tichuan Johana thawnkhat, Johana, Johana, Chanchin Tha Johana ziak bung khat chang khat thu kha lo ngaithla leh ila. Chanchin Tha Johana ziak bung khat chang khat thu. A tirin thu a awm a, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. A tirin thu a awm a, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni tih a ni. A thu thianghlim kan chhiar te, Lalpan kan hran kan zat ang hmangin sawm sak theuh rawh se. Puithiam Lelte leh Juda ten nasa takin an hek a, chuti chung chuan thiam loh kha a chang hlei thei lo va. Chumi hnuah chuan Pila hnenah hruai a ni a, chu chu Pilata hnena hruai a nih hnua Pilata nen an inbiakna chungchang kha kan chhiar kha a ni ta a. Tah chuan Lal Isua khan zawhna tam tak kha chu a chhang lo a ni. Eng nge thiam chu sawi tur nia an sawi te pawh khan chawhna tam tak kha a chhang lo va, amaherawh chu Juda te Lal i ni em an tihah kha chuan ama nihna kha chu a pha duh bik lo va, chutah chuan ih an chhang chho tan a, tah chuan thutak thu kha an rawn sawi chho tan a, ih chutah chuan ih Pilata khan a hnenah thutak chu eng nge ni tiin a zawt ta a ni. Chu chu Vainia hian Pilatana Lal Isua hnena a zawhna kha ih kan thusawi hmang hian kan han chhang dawn a ni a, ih a hmasa berah chuan Lal Isua hi A thutak kan tih hi eng nge kan han sawi hmasa dawn ila, i thutak hi mihring hrang hrang hian kan kan hriat dan hi a inang lo thin ang a, hei tun ang laiah te pawh social media ah te news te a lo lang a, in in intual vuakna te eng eng emawni te intual thahna te a lo thleng thin a, chungah chuan side A leh side B lam hi kan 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 ngaihtuah tlangpui thin a, tam tak hian i side A a lo awm a side B a lo awm thin tiin Kan kan ngaihtuah thin a, thutak bera kha eng nge ni tih kha kan hre chhuak zo tawh thin lo va, ih mi lehlam tana thutaka kha lehlam tan chuan thutak a tling lo thin a. Chutiang chiah chuan ih Vawinia hian kan khawvelah hian thu lei lo leh thil hrang hrang te hi a vak kual vel nasa tawh avang hian thutak chu eng nge ni tih hi tunlai mite hian kan mamawh em em a, ih hei. Kan thu takah hian kan kan sawi duh chu kan kan perspective han ti mai la kan ngaihdanah hian kan mi keimahni ngaihdan a dik hi midang ngaihdanah hian a dik vek bik kher lo thei a ni. Ih chu chu kan hriat hmasak a pawimawhin kan hria a, ih entirna atan han sawi duh mai mai chu hei kan Thakthing vengah kan kan te te atangin kan awm a, chumi ah chuan ih kan naupan lai chuan khulaia tuna Caroline School ni ta khu underground tiin ih thian za hovin tiang khan in lock and key in kan kan in um kual thin a ni a, ih chutiang chuan ih keini keini hun lai kha chuan khulai khu chu underground kan ti tawp mai thin a, tun hnua kan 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 venga naupang rawn thang lian te hi han zawt ta ila underground chu eng nge ni tiin zawt ta ila ih A nihna kha an hre dawn lo a ni. Ih, keini, keini tana thutak tlinga kha anni tan chuan thutak kha a tling tlat thei lo thin a ni. Tin, thutak chu, thudik, thutaka chu teh a dawl thin a, a khuarei a lo niin fiah a dawl thin a, thudik tak chu a lo lang chhuak thin a ni. Ih, chumi a nih avang chuan thutak hi, ih, eng nge ni tih hi kan sawi tum a nih naah hian, ih, thutak chu, ih, fiah a dawl a, ih, A khuareiah fiahin a rawn awm thin a ni tih tih a ni a, hei kan en kan hriat thiam theihna turin han sawi mai mai ta ila, season English Premier League en thin chuan kan en thin kan hriang a, ih Liverpool hi season hmasa khan an champion a ni. Chutiang chuan ih season an rawn thar a, nasa takin an han khel chho a, game an han khel tha em em a, ih champion leh tura beisei kha an ni hman tawh a ni. Nasa takin hma te pawh an han hruai a, amaherawh chu an player te an inhliam avang season tan tir atang pawn an fans thenkhat te an pawr em em a, chungah chuan tun season chu kan champion leh dawn e tiin ih thutak sawiin an lo sawi tawh thin a, amaherawh chu vawinia hian ih kan hriat angin Liverpool chu table ah pawh top five ah pawh an lang pha tawh lo va, ih chu chu kan sawi kan sawina chhan a chu. Thutak a ti season tir lama ih thutak a lo au chhuah pui chiam chiam an khelh that tak avanga lo au pui chiam chiam khan Ih a reality a nihna tak tak a rawn thlen hunah chuan thu tak kha a lo tling tawh lo thin a ni. Ih chumi ah chuan ih kan hriatthiam theih nan kan sawi zau a ni a. Tichuan ih thu dik keimahnia thu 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 tak kan tih ah hi keimahni ah hian a lan chhuah dan ah hi ih a danglam ve bawk thin a. Ih chumi ah chuan ih hei politics ah chungchang ah te pawh mnf paina politics a hriat dan te, Congress paina politics a hriat dan te, zpm paina politics a hriat dan te chutiang bawkin bjp bjp paina politics a hriat dan te hi a inang loh theuh dawn a ni. Chuvang chuan ih vawinia hian eng nge thu tak tak chu tiin han han chhang dawn ila a tha awm e. Ih a hmasa berah chuan nichina kan chang chhiarah khan chanchin tha Johana ziak bung khat chang khatah khan kan hmu a, thu chu Pathian hnenah a awm a, thu chu Pathian a ni tiin a rawn sawi a. Chu thu a kan tih chu Lal Isua Krista hi a ni, thu tak kan tih chu Lal Isua Krista hi a ni tiin kan sawi duh a. Ih Thu taka chu kan keimahni chhandam kan nih theihna turin dawt a hekin Rom sorkar hmaah thiam loh chantirin Kraws-ah khen vein a lo awm ta a. I thu taka chu dawt a hekin a lo awm a, keimahni avangin a ni tih hi i kan sawi hmasa duh a. I thu dik tak Lal Isuana ama chungchang a sawinaah hian i kan hmu chiang awm e. I chanchin tha Johana ziak bung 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 14 chang ruk thuah chuan kan hmu a, Kei hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni tih a ni. Kei hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni, a ti a ni. Chuvang chuan vawinia hian i thu hrang hrang te hre thin mai ila, hei Pathian thu kan hriat dan te pawh hi a lo danglam zo tawh a, tun ang laiah te kohhran ten beih an tawk nasa a, thuthlung kalpui te thil hrang hrang ah Israel kan ti, Mizo Israel te kan ti a, thil hrang hrang kalpuitu an tam tawh em em mai a ni. Chung kawngah chuan thu tak an zawng a, i Amaherawh chu Lal Isua an pensan tawh chinah hi chuan thu takah hian an tel thei tawh lo a ni. A chhan chu thu taka kha chu Lal Isua Krista a ni a. Ih hemi chungchangah hian kan sawi duh chu Paula hun lai meuh pawh khan ih Paula khan Galatia khua mite hnena lehkha a thawnah khan Galatia bungkhat changkuaah khan Heng chanchin tha kan sawi loh hi vana vantir koh pawh lo chhuk thlain chanchin tha dang thu tak danga hi rawn sawi mah sela an chhe dawngin awm rawh se tih a ni. Awmzia chu Lal Isua Krista min hmangaih avangin kan tan a thi a, a tho leh a, chumi a zarah chuan nunna kan nei a ni tih hi ih chu chu thu dik leh chanchin tha a ni a, thu taka chu a ni a, chumi nunpuitute eh Chumi ni lo, thil dang puaipuitute chu eng ang pawhin vawinia hian par vulin lo lian mah sela tawp chin an nei dawn a ni. Amaherawh chu Lal Isua hi thutak a nihna chhan chu enge kan tih chuan Bible changah chuan kan hmu a, Lal Isua chu niminah nen, vawiinah nen, chatuan thleng pawhin a pangai reng a ni a ti a ni. Chuvang chuan vawinia hian keini hian thutak chu kan thutaka chu kan hriat a pawimawh em em a. Keimahni nun khi kan in en let chang pawh awm fo thin ang. Chungah chuan thutak nunpuitute nge kan nih thu lui lo. Thu lui lo mai maia kan awm chuan kan inngahna a tha dawn lo va, chumiah chuan rei kan daih dawn lo a ni. Kohhran hrang hrang a lo ding tawh thin a, harhna harhna revival te kan tih te pawh vawi tam tak a lo thleng tawh thin. Chungah chuan pawl hrang hrang te lo piangin do an kan kohhran te, kohhran hrang hrang kohhran lian ten do Do an han hlawh thin a, amaherawh chu vawinia hian kan hmuh theih chinah chuan Kohhran nghet Lal Isua Krista innghat tlat tute chu vawinia chuan an ding chang ngei ngei thin a ni tih hi a lang chiang em em mai a ni. Tichuan hei khawvel kan la kan mi hriat lar te atangin thudak thu dik nei lo tute chanchin chungchang hi tlem te han sawi kan duh a, a hmasa berah chuan hei ih kan hria anga kan u kan u te ho chuan The Beatles kha kan hre vek ang a, chumi ah chuan an vocalist kha John Lennon a a ni a, ani khan March 1966 ah khan an interview na ah khan hetiang hian a sawi a, ih Mizo tawngin kan let a ka thiam ang tawkin a dik tawk a accurate tawk lo maithei a amaherawh chu ih kan hriatthiam theih tur a nih takin Lal Isua aiin kan lar zawk a ih Kan lei chu aiin kan lar zawk a tiin a lo sawi a. Chutah chuan rock music hian khawvel a luah lan ang a, Krista chanchin tha thu taka Lal Isua Krista chanchin tha hi chu rock music hian a luah lan dawn a ni tiin a lo sawi a ni. Chutiang a nih mek lai chuan, chutianga a sawi mek lai chuan December ni riat 1980 ah khan ama fans ruhkawl ngeiin a autograph a signature a sign tir hnuah Mark David Chapman-a chuan a kap hlum ta a ni. Thutak thutak tak Lal Isua Krista a do va, chu thutak a do avang chuan a nunna a lo chan phah ta a. Vawinia hian keini ringtute pawh hian thutak ni lo thil dang kan buaipui chuan. Kan keimahni hian kan tuar ang tih a hlauhawm em em mai a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista hi kan buaipui a ngai a, thutaka hi kan buaipui thiam a pawimawh em em bawk a ni. Chumi ah chuan ih kan hei kan zaithiam biaksang si Pu Biaksiam Biaksanga chuan a lo sawi a, Lal Isua avanga i buai loh chuan Lal Isua vangin i buai tho tho vang a ti a. Chumi chu a dik a dik chiah a ni. Khawvelah hian Kohhran te kan kal zel a, thalai te thil tam tak zirtirna hrang hrang, philosophy te, finna hrang hrang te a lo chhuak thin ang. Chungah chuan Lal Isua Krista chauh hi chu lo chauh lo hi chu thu tak hi a awm lo a ni tih hi kan hriat thiam a pawimawh em em mai a. Ih a dawt leh ah chuan hei kan hria a, ih tun lang laiah te pawh miss te nasa takin kan thlang thin a, ih chungah chuan ih a hun lai na nana chuan ani aia lar an awm lovang tih tur khawpa awm Marilyn Monroe kan hre vek ang a, chu chuan a film chan lai khan vawikhat chu Billy Graham-a hian a zuk tlawh a, ih chanchin tha kha hrilh a tum a mi. A nun kha a en thin a, Billy Graham-a khan khawngaihthlak a ti em em a, Lal Isua ni lo, thil dang buaipui nasa lutuk kha hrehawm a ti a, hmuh hrehawm a ti a, chu chu a zuk kawm a ni. Amaherawhchu chu chuta a zuk kawm tumnaah chuan Marilyn Monroe khan a hun lai khan larna te, hausakna te, thil hrang hrang kha a nei vek mai a ni. Ih, thil a duh khawvel ina a pek theih chin ang ang kha chu engkim kha a nei vek mai a ni. A hun laia US President John F. Kennedy-a te, tin King of Pop kan tih Elvis Presley te pawh kha a chah a chhaih buai thei a nih kha. Khatiang khawpa engkim nei thei kha a ni a, chutah chuan Lal Isua mamawhna nia a inhriatna kha a bo ta tlat mai a, chutah chuan ih Lal Isua chu a mamawh loh thu ih khatia ih Billy Graham-a thu thutak zuk hrilh a tumnaah khan a lo hnar fithla a. Chutia chutiang a nih chuan chumi hnua Billy Graham-ana a tlawh a atanga kar khatna lekah khan August nili sangkha zakua sawmruk 62 ah khan thi a chhar a lo ni leh ta a ni. Ih chumi ah chuan vawiin hian khang pahnih te atanga kan kan sawi duh a chu thu tak ni lo. Vawiin ah hian ringtute hian kan buaipui nasa em em mai a, ih mi chanchin te ah enge thenawm khawveng te chanchin mai mai te eh Chutiang kan buaipui a, chutiang ai chuan Lal Isua Krista thutaka hi buaipui ila, chu thutaka chu kan buaipui na nana chuan vawinia hian ih kan nun pawh a lo tluangtlem zawk ang a. Khawvelah hian ropui viau thinin khawvelah hian Lal Isua nei Lal Isua ni lo thil dang kan buaipui avangin hlawkna tam tak pawh kan tel a ni maithei. Amaherawh chu Lal Isua ni lo thil dang kan buaipui reng a, kan nun kaihruaitu a nih chuan tluk chhiat hun a awm dawn a ni. Chumi chu kan hriat reng a pawimawh a, ih khawvelah hian innghahna tlak a awm lo va, Lal Isua Krista chauh hi innghahna tlak a awm a ni tih hi kan hriat thar a pawimawh awm e. Ih Church Father te zinga mi ih Saint Augustine-a chuan ti hian a sawi a, Lal Isua hi thu tak a ni a, amahah hian engkim hi a awm vek a ni tiin a lo sawi a ni. Chumi chu Christology chungchang a sawina a ni a, hei Christology han tihah khan ih chu chu Lal Isua chanchin sawina a ni mai a, ih chumi-ah chuan Lal Isua hi amah hi kawng leh thutak leh nunna a nih zia Lal Isua ngei pawn amah ngei pawn a inchhal a, chumi ah chuan ih Lal Isua ah hian engkim hi a inhuan vek mai a ni. Zina kan sawi ang khan ngaihdan hrang hrang a awm thin, side A side B a awm a, thil a lo chhuah apiangin chumi ah chuan side A leh side B lam atang pawha thu dik tak awm chhuna chu Lal Isua Krista hi a ni. Chu chu a ni a, Lal Isua Krista chanchin chungchangah pawh kan sawi a, kan kan chhiar tawh a, ih niminah nen, vawiinah nen chatuan thleng pawhin a pa ngai reng a ti ni. Ih kan sawi tak ang khan khawvel thilah te hian thutak ang deuhin rawn lang thin mahse a hnuah a lo danglam leh thin. Hei kan khawvel kalphung te pawh an han sawi thin a, nakinah chuan khua a vawt lutuk anga te an han ti a, tunah chuan hei a lo lum leh daih tawh khatiang khan thil belh chian tawl tak tak hi he khawvelah hian a awm lo a ni. Ih hei covid ina min han nuai tur chungchang te pawh hi ih Sawi lawk te pawh a awm lo va, kan khawvel nun phung pangai renga kal tura kan ngaih laiin kum sang 29 ah chuan hripui min nuai a, nasa takin khawvel a buai phah a ni. Khami ah khan ih khawvel chu khawvel thil te chu khatiang kha a ni a, chawp leh chilh a inthlak thlung thut thei, eng eng hun pawha danglam thei a ni. Amaherawh chu Lal Isua Krista ve thung erawh chu thu tak a ni a, amah ah hian engkim a innghat a, chumi ah chuan khawvel ah hian a danglam ngai lo va, ih tawpin tai a nei dawn lo va, a ram a zau zel anga tiin I Bible Bible thu chuan min hrilh a, i vawiinah nen naktukah pawh chatuan thleng pawh a pangai reng tur Lal Isua Krista hi kan buaipui hi a pawimawh tak zet a ni. Tichuan hei nichinah khan thutak nei nei loh tute atangin thil kan han zir a, thutak neitute hnen atanga chanchin han zir ve kan duh a, hei nizan lamah te pawh kan hria a, Mizoram lamah chuan i WBO WBC belt te kan han nei ta a ni a, tlangval sang te an han nei a ni a, khang kawngah te pawh khan hei Kan sawi luh duh chuan a chu boxer lar em em mai, Manny Pacquiao hi kan hre vek ang a, mi ani hian a tleirawl lai an ni hi Christian chhungkua background atanga rawn sei lian an ni a, chuti a nih mek lai chuan. A tleirawl laiin sum leh pai nasa takin a chen a, an inneihna, a nupui nena an inneihna an thutiang te pawh hlen lovin khatiang khan nasa takin a tlan a. Chutih mek lai chuan ih Pathian Pathian thu te ih a tlansan a. Chutia hun rei taka hman hnuah chuan Pathian hmu letin Chungah chuan Lal Isua Krista thu taka Lal Isua Krista kha an buaipui chho tak tak a, chutia an buaipui chho ah chuan a nun ten hma hma lo sawnin a fitness te pawh a lo tha a, vawinia chuan kan kan sawi kan hriat theuh angin boxing boxer lar leh ropui em em mai record tam tak neitu a ni tih kha ih kan hre theuh awm e. Lal Isua Krista a neih chinah a nun a danglam a ni. Vawinia hian keini ringtute pawh hi ih thil tam tak kan lo buaipui tawh maithei, thil lawi thu lawi lo te, ah thil hrang hrang khawvel thil te pawh kan lo buaipui tawh a ni maithei. Amaherawh chu kan la tlai chhe lutuk lo va, chumi ai chuan Lal Isua Krista hi i buaipui ang u. Thutak hi kan nunpui chuan keimahniah pawh a rawn lang chhuak thin a, kan sawi tak ang khan Manny Pacquiao te pawh khatiang khan Lal Isua Krista an buaipui a, a tirah khawvelin a hre lo. Amaherawh chu an rawn rei tual tual a, thutak neitu nihna a rawn lang a, boxing a hneh a chak apiangin Pathian hnenah lawmthu a sawi ziah thin a ni. I Lal Isua Kristan thutak avanga a hruaina kha a theihnghilh ngai lo a ni. Vawinia hian keini pawh hian chu chu kan hriat reng a pawimawh a, hei Paula han sawi kan duh a, Paula hi A hun lai na nana chuan eh mi lehkha thiam a ni a, vawiin iangah te hian an awm ta se, doctorate degree an zat nge neih ang tih khawp a, mi thiam a ni a, tin a hun lai an ngaihsan em em mai, Rawmi nihna a nei bawk a ni. Chutiang khawp chu a ni a, Lal Isua Krista chanchin tha rawng kha bawl lo ta se lang chuan eh Paula pawh hi khawvel mite chuan an hre fur awm e. Amaherawhchu chu chung Paula erawh chuan khawvel thiamna leh finna te aiin Lal Isua Krista chanchin tha Thu taka chu a buaipui a, Vawinia hian missionary ropui ber tih a lo ni ta a. I chumiah chuan i Paula pawh hian khawvel thil te a buaipui thin kalsanin Lal Isua Krista an buaipui tak tak mai chu Vawinia hian he Kristian kan Christianity kan tih pawh hi a len chhan a chu Paula hi a hmasa a hmasa pawl a ni awm e. Chumiah chuan hnehna an chang thin a, thu tak buaipuitute chuan an nunah hnehna an chang thin a ni. Hrehawmna, harsatna manganna pawh lo thleng mah se, Thutak neitute nunah chuan i hnehtu nihna a lo awm a. Lal Isua Krista vana a lawn chho dawn khan i he khawvelah hrehawmin in awm thin, amaherawh chu thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta tiin a sawi a ni. Chu thutaka chuan he khawvel hi a ngam tawh avangin vawinia hian keini pawh thutak neitute kan nih chuan khawvel hneh a ngamtute kan ni a, kan sualtlantu Krista zarah ropui a ngamtu kan ni tih hi kan inhriat thar a pawimawh em em mai a ni. I thutak Thutaka kan buaipui loh chuan vawinia hian i kohhran te, kohhran te pawh hian thutak taka hi kan buaipui loh chuan tlukchhiat thun kan neih a la hlauhawm em em mai ni. Amaherawh chu hei kan hria Presbyterian te eh te keimahni kohhran te hi chuan thutak hi kan la buaipui a, Lal Isua Krista ah hian kan la fuh em em a, heng kawng avang hian vawinia pawh kan kohhran hi a thang zel a, chanchin tha rawngbawlna kawngah pawh dona karah pawh Chanchin tha kan puang chhuak a, missionary lak sen loh an awm a ni. Tunhnai lawkah pawh kha Synod Mission Board hnuaiah missionary an han an han la a, ih an thiam hlawm em em a ni. Khawvel thiamna ah pawh thiam tak tak an ni a, ih master degree nei te tiang khan thil hrang hrang an ni. Heng avang hian thutak kan la buaipui avang hian vawinia pawh hian kan thalai te hian he thutaka hi a that zia hrein eh La hre ve lo te hnena puan chhuah duhna rilru kan la nei zel a ni. Chu chu kan kohhran hi kan kan la that em em na a ni a, thutak kan buaipui avang hian vawiini hi kan thleng thei a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a. Kohhran dang thutak buai buaipui lo tu Lal Isua aia Zoram thar te, Zoram khawvar tih te, ah thuthlung hlui han tih te, khatiang thuthlung hlui dan anga awm leh tur han tih ang chi thil Lal Isua ni lo han buaipui hrim hrim a ang chu vawinia hian kohhran hrang hrangah pawh an tlu an tlu chhe mek zel a, an chuai mek zel a ni. Chu chu vawinia hian hmuh theih leh chhinchhiah theihin tam tak a awm a ni. Ih hei kan kan lecturer te zinga mi ih Reverend FH Liansangzula tunah khian ATC ah lecturer in a awm mek a, ani khan tha deuh maiin Pathian thu hi a sawi a. Thuthlung hei chanchin tha Johana te, Mathaia te, Luka ten, Marka ten an ziah avanga thuthlung thar hi lo awm a ni lo va. Lal Isua Krista kan tan a thi a, a thawh lehna a thu taka avang hian thuthlung thar hi lo awm a ni tiin a sawi a. A dik hi ka ti em em mai a, vawinia hian ih thil hrang hrang, zirtirna hrang hrang te lo awm thin mahse thutak Lal Isua ni lo kan awm fo chuan kan buai fo dawn a ni. Chumi chu kan hriat reng a pawimawh a, ih Lal Isua chu kan sawi tak ang khan Chatuan thleng pawh a pangai tur a nih avangin thutaka chu amah chu a ni. Chu chu kan hriat reng a pawimawh a ni. Hei Mahni chanchin sawi hi a nuam lutuk lo va, amaherawhchu hei kan veng te an ni bawk a, han sawi ta mai mai ila. Ih heni te pawh orientation kan han training a 20 16 ah ih khawvel ah keini kan naupan lai atang chuan doctor nih te kan chak a, ih 20 16 ah te pawh entrance kan pek mek laiin result nghah mek laiin tiang khan Pathian kohna dawngin Pathian thu zir turin kan han inpe a ni a. Ih chumi ah chuan kan sawi duh chu Pathian kalsanin ah khawvel thil te kal khawvel thiamna leh finna te kalsanin Pathian thu kan han bawh zui a. Chumi ah chuan an zuk thla a, kum khat kan zuk training a, ih tha takin kohhran te tawngtai puina zarah an rawn pass chhuak a, 2017 an rawn inher chhuak a, 2017 kumah ih kan kal dawn pawn nasa takin kan tawngtai a, kohhran hote pawn min tawngtai pui a, Lalpa hei inchhung lum chhuahsan turin nangmah thu zir turin kum li training turin kan kal dawn a ni a, helama kan chhung lehkhat te hi chu nangmah kutah kan dah a, tiin ih rawngbawl tur rilru pu in chutiang chuan kan zuk chhuk thla a ni a, chutih mek lai chuan kum 2017 BD Kan han zir chhoh tan tak tak, first chapter atan i Pathianin zir tur pawimawh tak min min pe a, chumi ah chuan pa tel lova kal dan tur min zirtirin November ni ni thum 2017 khan i ka pa min han laksak a ni a, chungah chuan a tirah chuan chak loh chang thihna ina mihring an nuai meuh hi chuan rilru pawh hi a danglam ve duh em em a, tin Pathian laka hel pawh kha a awl lek lek a ni, i ka sawi thin a, i hei ka thian hnaite ho bulah pawh chuan i Pakhat kha khatianga ka pa ina min han boral san kha a na em em mai a, ih keimah tan phei chuan ih chumi ah chuan koh kir leh a, ih kan a hma a ka lo tum zawk te khang han bawh zui leh rum rum na chakna te pawh kha rilru ah a lo awm thin a ni. Chumi ah chuti a ni mek lai erawh chuan ih Chu thu taka Lal Isua Krista erawh kha chu ka vuan tlat thung a, i mahni phak tawkah chak lo chung chung khan Lal Isua Krista kha ka vuan a, vawiini hi kan thlen thei pah ta a ni. I vawiini ah hian i mi tam tak chuan an an pa te thihna hi mittui nen an sawi thin a, amaherawh chu thu tak neitu ka nihna ah hian kei chu ka pa thihna hi Lal Isua avangin lawmna ah thil tam tak ka zirna ah ka chhar chhuak zawk a ni. Chumi chu Vainia hian chu thutak avang chauh chuan sawi thei ka ni a, i thutak neitu chu ni lo vela i ka tlu tawh ngei ang. Amaherawh chu Lal Isua Krista thutak chu mahni phak tawkah chak lo chung chungin kan vuan ṭal ṭal a, Vaini hi i ka ti hian kan han thleng thei ta a ni. I chuvang chuan hei kan Kohhran mipuite helaia kan u leh nau duh tak tak te i kan chah duh cheu chu kan chhungkua harsatna, manganna, Thihna hial pawn thla a lo zar mai thei. Chungah chuan kan beidawng rum rum ang a, hrehawm tih kan rum rum kan nei chang mai kan nei mai thei. Khawvela kan inngahna ten tlukchhiat thun an nei mai thei. Amaherawh chu thutak Lal Isua Krista ih The Ultimate Truth kan tih ah hian innghat ila, chumi ah chuan hnehtu kan lo ni dawn a ni. Ih Krista neitute chuan hnehna an chang zel thin a, rinna in an kal zel, ramte an la, kir an rel lo tiin ih hlasiamtu chuan a lo sawi a. Vawiini ah hian ih Kan hma mi huai tam tak te lo kal tawh angin thu tak hi vuan ila, kan chhungkuaah harsatna, manganna, hrehawmna, thihna pawh lo thleng mah sela i thu tak neitute kan nihnaah chuan i a tawp thlengin Lali chuan min hruai ang a. Hei Pathian Pathian thu hrim hrima hi Sap thufingah chuan a awm thin a, bul tan that chu a chan ve zo tluk a ni tiin zirna kawngah kan nu leh pa te nasa takin min fuih thin a ni. Amaherawh chu Pathian thu ve thung erawh hi chuan bul tan that hi a chan ve zawhna a ni ngawt lo va, chu ai erawh chuan Lal Isua Krista in thu tak vuantu chu Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, a ti a. Chumi piah lamah chuan a tawp thleng a tuar pei apiang, chu mi ngei chu chhandamin a awm ang, tiin thutak vuantute min fuih a ni. Chuvang chuan vawinia hian bul kan tan tha a ni maithei. Kan bul tan that, kan bul kan tan that mek laiin kan kan bul tanna kawng, kan kal kawngah hian tlukna, chhiatna tam tak lo thleng palh thei awm. Chungah chuan Lal Isua Krista hi vuan tlat ila, Lal Isua Krista kan vawn tlat chuan thutaka hi Nunpui bawk ila, chu kan nunpui tlat bawk chuan Vawinia hian chak takin kan kal zel ang a, Kohhran ho te pawh i kan rawngbawlna kawngah te, harsatna, manganna, hrehawmna te pawn thla rawn zar thin mahsela, hnehtu, khawvel ngamtu, Lal Isua thutak buaipuitu te kan nih avangin hnehna kan chang zel dawn a ni. Chumia chutianga kan awm a, le thutak Lal Isua Krista avanga kan nuna hrehawmna te, manganna te, thihna te pawn thla lo zar hial mahsela, chung kawnga i hnehna changtu, Kan lo nih theuh theihna turin Lalpana thu kan sawi te kan zat a mami sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang u.